Chuan kan thusawi hun a lo ni leh ta reng mai a, zan kan thusawi tur vawiin mite a inhnaih hlawm khawp mai a, vawiin mite pawh khan zanin a mi tur tlem an han pek a, chawhma pawn chawhnu mi tur tlem kha a lo theih lo a, tin zanah hian Chairman la sawi ang khan keini kan ngawi chuan lungte tal an au tur a ni tih ka ni a. Chawhma lamah khan ngai rawh ti lal i hnenah a lo kal e. Chawhnu lamah a chungah Isua an chuan tir a tih a ni a, a inhnaih dawn em em a. Chuvangin zanah hian i a hnung chawhma lama mite pawh han peh zauh chang te pawh awm dawn a ni tih kha han hmu duh a ni. Pathian tui lo ngaithla ang u. Luka bung 10 chang 37 atanga chang 40. Tin, an thlen dawn hnaihin Olive tlang lian dawnah chuan zirtir mipui zawng zawng chu a thil mak tih zawng zawng an hmuh avangin an lawm a. Awring takin Lalpa hma lo kal chu fakin awm rawh se. Vanah in thu leng sela, chung nung berah khian ropuiin a awm rawh se, tiin Pathian an fak ta a. Tin, mipui zinga Pharisai thenkhatin a hnenah, Zirtirtu, i zirtirte hi zir rawh, an ti a. Ani erawh chuan, Ka hrilh a che u. Heng te hi an ngawih reng chuan lungte tal an au chhuak tur a ni, tiin a chhang a. Kha bakah khan i hemi ina a zawm thei awm kha ngaih Amosa bung thum chang riat hi han chhiar ang e, Amosa bung thum chang riat. Sakei tak nei a rum a, tui nge hlau lo vang? Lalpa Pathian chuan thu a sawi a, tui nge hri lo thei ang? A thu ka ngaihthlak te, Lalpa hmanza tan malsawm rawh se. Sawi tak ti khan zaninah tumkau ni a ni a, vawiinah Lal angin a lo luhna ni ropui tak maiin kan kan hmang a, a ropui khawp mai. Tukina awm zawh engemaw zat zanah hian an hmel khan hmu bawk a, naupang te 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 a ropui ka ti a, zawh ka tum teh reng nen tho hmang ta lo va, ka rilru te tein mipui mipui thingtlang pawn a van ropui em zawk tih ngaihtuahna a awm a. Tin, zanah hian hei kan thupui kha keini kan ngawih reng chuan lungte tal kan au tur a ni tih a ni a. Au tih kha, au tih kha eng nge niang? Engtin nge kan hrilh thiam? Au tih kha ni lova, au tih chuan a ram chanchin tha an hrilh tur a ni. Chanchin tha an hrilh loh chuan lungte thar a au dawn a ni, a ti na a ni. Tin, hei kan Bible-ah hian lungte tih hi phun khatah chiah awm a, lung tih hi chu lo tam khawp mai a. Eng nge ni Davida? Na ei tirhawm kha ni a, Goliatha va thahna te pawh kha lung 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 a tam khawp mai, hmun 95 velah kan Bible-ah hian a awm a. Chuan lung hian pawimawhna tak a nei tih hi a awm nia, he lungpui chungah hian ka kohhran ka rem khawm ang tih te, nang Peter ai mi Peter tih te kha lungpui tihna lo ni ta zel a, kha rawn kha chu kan hawi lo vang a. Chuvangin tumkau hi a nih hian kan Pathian hian amah chawimawi a duh a ni. Tin, kan hre tawh mai thei a, tumkau hi, tumkau ni hi engtik atang nge kan hman le? He tawnhawng an han bang phawt deuh han ti mai la, kan hre nual mai thei. Kum sangkhat zakua 38 khan an Zosap missionary te Kumenda sate hoin tumkau ni hi Chawhma Sunday School banah hmang thin a tun hma chuan Mission Veng naupang Sunday School leh Kulikawn Sunday naupang Sunday School ten tiang khan i khawm banah chawhmeh khawm banah kawng an zawh a, an au rual a. Chutan au rualna tur chu tupina kan auna ang kha a ni a, a hma lama kal te leh a hnung lama rawn zuitu te chuan tupina an au ta a, Hosana, Lalpa hminga lo kal chu tupin awm rawh se. Ram lo thlen tur kan pa Davida ram chu chawnawih awm rawh se. Hemi hmang khan an au a, an sa bawk a, chutiang chuan sang taka kal 38 atang khan an lo tan tawh a ni. Chuan Mizoram Presbyterian Kohhran hrang hrangah tiang chuan kan ti chho zel a, Pi Zai te Movement Dance te tih dan kalphung ang zel khan chutiang chuan hun a lo kal zel a, Presbyterian chauhin kan ti lo, UPC, Salvation Kohhran hrang hrangin kan han ti chho ta zel a. Chuan tun hma khan zing karah kan ti thin a, tunah chuan eh chawhma inkhawm vanah an ti thin a. Engtik atang khan nge zing karah an ti aw tih hi ka chhui mut ka hmu chhuak thei lo va, a hmu chhuak te chuan min hrilh ula ka duh khawp mai chhinchhiah a. Zing kar atang khan engtik hete nge kan zawh tan le chawhma inkhawm vanah an ti thin sia chuan 1938 atang chuan vawiina kan zawh kha a kum 86na a lo ni ta nih chu chhinchhiah te tan Lal Isua, Lal Isua chanchin hi tawi te ni khan sawi duh chu thingtlang kawng rilril ve zet a awm maw a nia eichawp zawng fapa a nia kum 30 eichawp zawngin helper in a awm a, a pa helper in chutah pawh Kum thum chiah a rawn bawl, kum thum chiah a rawn bawl chhunga a sawi hnem zia hi tiraw? Chutah lehkhabu pakhat hma ziak lo, a lehkhabu a thil ziah pakhat chu tia lo, uire, uire ngaihzam tum khan leiah hian a ziak a, chu zawng chu zia nen tia a chhui mite chuan chuti chung si nga ti nge chanchin hi a van zau em em ve maw? Lehkhabu pakhat hma ziak lo, Zirna vangin an khua atanga kilometer 200 vawi khat mah kal lo. Kei chu duhzawng vang ten eng emaw excursion avang ten zirna vang ten kilometer 100 chung chungah kan kal thin. An khua atanga kilometer 100 ai kha a kal reng reng lo. Chuti chung chung chuan kan Pathian hi a van ropui em? Chu te chu khan present duh bawk a, tin a hausakna lamah pawh sual tur a awm lo maw? Zirna lamah pawh thiamna engmah a nei lo, amah ngur ngur bak, amah kha bak chu ropuina tur sual tur engmah a nei lo. Chuan vawiinah Saben tum chungchang kan kan ngaithla a, Saben tum chuan No kan tih kha na ti nge ka tiang kha ti deuh kher le tih te pawh mi tam takin an sawi thin. Kan Bible ah hian saben tum hian hmun pawimawh tak a luah ve niin an hria a. Mithiam ten an sawi dan chuan saben tum hi ramsa a zawng a nge mawl ber an ti ni. Chutiang ramsa mawl tak chungah chuan vanlalfa kha chuang ta tlat mai ni. Amaherawhchu mak takin chu Zakaria bu kua chang kua kha a ngai a ngai thai a. Inngaitawm takin sabeng tum lo chungah a chuang a tih kan hmu ni. Zakaria'n a hetia Lal Isua pian atanga hma lam awm kum 800 ah khan Zakaria'n a lo ziak daih mai te kha a mak a ni ti ru. Zakaria'n a ziah lai hian Lal Isua zu khut a lo awm a inkarah kum 800 awm a nih chu. Chutiang chu ni sabeng tum lo chungah a chuang dawn a ni tih kha Zakaria khan a rawn hrilhfiah ta daih mai a. Vanlalpa meuh pawh rilru ngai tawk taka sabeng tum lo chunga a rawn chuan chuan Jerusalem khawpui mi rilru kha pawih ta nih chu. Hetiang mi tlo sa sa zawnga tlawm tak chungah engtin nge chuan theih tih kha a han ngaihtuah khan mi tam tak rilru a lo danglam ta. Lal Isua vang khan a chuan nasa ring tum khan chawnmawi a hlawh a. Jerusalem-ah a luh phei chuan nichina kan ngaihthlak, vawiina kan ngaihthlak ang khan chhawl te, puan te an phah a tih khan chawimawi a hlawh em em a ni. Lal Isua khan a ropui takin Jerusalem khawpui chu inhmeh lo takin chu saveng tum chuan a lut ve ta a ni. Chutah chuan keini ho hi kan chungah Lal Isua chuan chuan eng ang pawn mawl mah ila, Tute pawn min sel mah sela, kan chungah Lal Isua chuan tlat chuan chawimawi kan awm dawn tlat tho a ni tih kha zanah hian zir chhuak ila. Tin, nichina kan chhiar lut a kum 19 kha hun lai thil awmzia tlem kan sawi anga, Lal Isua hun tawp lam a ni a he hun lai hi. A rawngbawlna zar zo tumin mi tam tak an rawn kal khawm a, a hming thak em em a, zuitu tam tak a nei ni. Chuti nih lai chuan kan sakhaw hruaitute pawhin amah an lawm lem lo a ni. Chutih lai mi tam tak, amah hawtu tam tak an awm bawk a, sakhaw hruaitute pawhin an lawm lem lo. Tin, a then phei chuan a awmna hriat chuan inhrilh dah tur, information pek tur tite hialin a zurin an zawng hial a ni. Chuti nih laiin huaisen takin a rawn a bawl a bit tuk. Chu hlen chhuah ngei ngei a tum a, tlanchhiat a tum le. Chulai zangah hian min zirtir pawimawh tak mai chu a hei kan rilruah tawngtai duhna thinlung te a lo awm thin ang an mihlim te. Chutah tak chuan huaisen takin thla a a chang chuan kawt thler a han au rilru pawh mai thei. Huaisen takin kan Pathian chuan a thihna tur pawh Mi tena an sawisakna tur hmun pawh panin hlau lovin a kal a ni. Le, zanina kan thupui tur kha kan thu kha point pathum laiin a rawn dah a, pali laiin a rawn dah a, khang te te kha kan sawi thang a. Pakhatna chuan Pathian ropuina tar tarlang turin Lal Isua ropuina hi i au chhuah pui tur a ni, a ti a. Nichinah khan lungte tal au chhuak ang, lungte hi kan sawi zing dawn a nia, zaninah hei 13, 10 bawr vel lek hmang khan hei engemaw zat pawhin a rawn siam si a, kan sawi deuh chen ang. Isua chawimawi hi Pathian thil tum a ni a, Isua chu Lal a ni a, Pathian mi ruat, Messiah, khawvela lo kal tura chu ni a, tun hma zawn leh tena an hruk lawk kha a ni a, nichinah kan ngaithla a. Chu chu chawimawi a duh avangin mipuiin an chawimawi loh chuan lungte tal au chhuak tur a ni tiin a sawi a ni. Chu chu zawnei Zakaria te pawn nichinah khan an sawi a ni a. Pathianin Lal Isua fak leh chawimawi a phut a. Lal Isua fak leh chawimawi hi a thil siamte leh mihring laka Pathian thil phut a ni a. Amah chawimawitu ten kan tih tur dik tak a ni, ti a. Chuvangin Lal Isua khan Farisaite kha a khap tur lo va. Pathianin van dikloh zawng zawng pawhin amah chibai buk rawh se tiin Hebrai hmun khat chang rukah a lo sawi a. Tin, Sama phei chuan fakna chawimawina hran em em, engkim tha thei tawh kha chuan Lalpa chu fak rawh se, fak rawh u tih te pawh an sawi ni kha. Chuvangin Lal Isua ropuina puang puang chhuak tur hian mi keini mite hi A mite hi min thawk a ni. Hemi vang hian pa chu chawimawiin a awm thin. Tam taka in rah hian chuti chuan ka zirtir te in ni ang. Lal Isua'n Johna hmun 15 chang leh ah khan a ti ni. A kal deuh pawr pawr ang pahnihna. A ropuina leh thil tih theihna hi hre lo ten an hriat theih nan au chu a thul. Pahnihna, Tin a hnenah khawvel zawng zawng a kal ula chanchin tha hril rawh u, an chang ber em em. Nan chan a ring apiang baptisma an changa chhandam in an awm ang tih te kan hmu a. Zirtirte hnenah tin heng chhinchhiahna hi ringtute chuan an la zui zel ang. A hmingin an hawite an rawn chhuak ang a, tawng thar tein an tawng ang a, rul te kutin an lak ang a, thil a tur eng pawh ei mah sela an engmah an ti lo vang, damlo te chungah kut an nghat ang a, an dam ang tiin a zirtirte hnenah min chah a ni. A zirtirte kan vai hian kan ni rawngbawltute ringtute hi. Pathumnaah chuan Isua zuitute an an au chhuak loh pawhin thil siam dangte tal an au chhuak ang. Au chhuak lo chu thuawi lo a ni. Helai hi a warning khawp mai. Au chhuak lo chu thuawi lo a ni. Vawiinah hianin Lal Isua chawimawiin a chhandamna thu sawi a au chhuak lo kan awm em? Au chhuak lo chu thuawi lo a ni tih bul mai a helaiah hian thil siam dang ten au An au chhuah tur thu a sawi a, he chhan hi a anpuia siam mihring te hi kan pawimawh em em a ni. Siamtu chawimawi leh fak hi kan thupui ber a ni tur a ni a ti a. Thil siam atang ngawt pawhin Pathian ropui zia a lang a, Lal Isua ropuina leh chhandamna tur hi hril duh lovin au chhuah pui duh lo ngawt ila chuan thil siam Tawng ve thei lo nge ni kan thing leh mau leh kan engkim te hi kan sound system te hi la rawn au dawn a ni a ti ni. Hei Pathian chuan engkim a tih tir theih zia a lang chiang em em. Tin fak leh chawimawi hi ringtute tih tur a ni a. Jerusalem-a michina kan ngaihthlak ang khan ropui taka luh lai khan Farisai ten an hua a. An inchhik a, khap an duh a ni. Tunlai hunah pawh hian hmun thenkhatah chuan Lal Isua fak leh chawimawi inkhap pawl te pawh hi an awm fo niin ti. Nimin khanin kan thianpa leh hmuhziah ni. Rinna in an kal tih release na min sawm ve a, ka kal a, chutah chuan rilru khawih deuh mai chu tent making missionary engemaw zatin testimony an sawi na leh tawh a ni a. Missionary hna ka dil a, ka tui em em a, interview na ka tla a mahse ka thawk ta lo a tih awm lo va, mahni leh mahni inchawmin Cambodia kan kal tawp mai a ni. An fakawm khawp mai. BT ka zir a, ka pastor ka dil a, ka hmu ta lo a, ka thawk ta lo a ni. Aw ti chuang lo, BT te, MDiv te, MTH te, BA te, 12 pass chin te pawh a ni a. An fakawm khutin nula te te, hmeichhe te te an harsat a, an sawi a. Bike a ka tlan laiin a tia pakhat kha chuan Bike a ka tlan laiin ka bag hi an rawn la lawk mai a, keimah kha ka tawp bawk a, ka um a, um ngaihna awm tawh si lo, ka neih zawng zawng a bo a tia. Missionary ka dil a, ka interview a, ka tla a, ka thawk ta lo ni tih a awm lo, kan kal tawp mai ni ti. Chu hmun te chu ka ngaihtuah thin a, zanah pawh hian khan challenge chu ni kan tha lai te, Cambodia puih theihna awm chuan kan thianpa kal tlangin kan kal tir thei ni. Thawhtan atanga zirtawp ni thleng hi school ah an kal a, a bak inrinni leh Pathianni mission kha an thawk thin. Chutiang te chu ni mi fate a ropui ka tia rinna in an kal tih hi a ni a. Chuvai tin tunah hian kan Central India North East ah te chuan hmana kan number one kan rawngbawlna kan tih tihdam rawngbawlna kha a theih tawh vak lo ni awm e maw tih case a awm dawn zel tawh kan ti. Hmana kan number one tih dam rawngbawlna hmang khan Kristian tam tak an inpe thin. Tunah hian a theih tawh loh tan. Tin hei an tuar em em kan missionary ten prachar ang hian street preaching ang chi kha a theih tawh vak loh chu pawh PCI test chu tih kha mi ni zel pawh a ni. Chuvangin kan tan a ngai. Kan thiamna hmang hian kan thiamna hmang hian phaiah lehkha zir chungin phaiah hnathawk chungin Tent making missionary mi te pawh ngai tawh a ni. Chuvang chuan Lalpa ei fak leh chawimawi theih lohna hmun hi a awm tawn tawh a ni. Tin, ni kan hla a hla siamtu chuan Lalpa hre ngai lo ten lawm lawm hla sak hnial hnial mah se van Lalpa duh tak te zawng an sa ngei tur a ni tih Kristian ram pawhin ka hria. Ka henawm bawk a. A ropui ka ti. Pathian hmangaihtu leh ringtu dik tak tan chuan Lal Isua fak leh chawimawi hi a nuam a. Amah fak lo, amah fak lo chu lawm hlimna dang a awm lo. Ti mi kha tunhma hla mithi pawh ka ziak a, pa valai hla a tla dawn e. Amah fak lo chu hlimna dang a awm lo. A van ropui em? Hemi ka inbuatsaih lai hian ka rilru awm a. Chuvangin fak duh lo ta ang ni ila, Pathianin lungte tal a au dawn a ni tiin warning min pe a ni. Le, a tawh ber atan chuan thuawih tan thawh chhuah loh theih a ni lo. Pathian thu kan awih nih chuan kan thawh chhuah ngai a ni maw? Pathian thu kan awih nih chuan kan thawh chhuah ngai. An hmasa bung thum chang riatah khan warning, Sakei bak nei a rum a, tui nge hlau lovang a ti. Lalpa Pathian chuan thu a sawi a, Tui nge thil lo thei lovang a ti. Tui nge thil lo thei ang a ti. Sakei bak nei a rum a, tui nge hlau lovang. Sakei bak nei rum chu hlauh a ni aw. Hei hi Amosan Israel te hnena a sawi a ni. Israel te kha warning nasa takin a pe a, Israel te kha an sakhuana kalphungah chuan an system a tha em em a ni. An Pathian a inpek dan te, an an hlimlawmna te engkim a tha. Mahse Pathianin tha ti tlat lo, Pathian judgement ah a tha lo a ni mai thei ni. In sakhuana i nget a ni a ti. Hei kan sawi tha duh a. In sakhuana i nget a lawm lo. In inkhawmpui te hi in Pathian in Pathian biak dan hi ka lawm lo hrim hrim a ni a ti tawp mai a ni. In zai in ṭin ṭang in heng lawk engkim mai hi ka lawm lo a ni a ti. A chhan chu enge? Mi rethei ngaihsak si lova in rau dan hi ka lawm lo a ni, a ti. Rorelna dik, aw rorelna dik, branch ah hian Chinpiah Kohhran hmeichhia Kohhranah rorelna dik nih tir si lova in thlarau dan leh in sakhua dan hi ka lawm lo a ni, ti. Mi chanhei te tala saka ram hep chunga in thlarau dan hi in sakhua dan hi ka lawm lo a ti. Chuvangin Amosan zawnglei Amosan chutiang chuan Israel te hnenah a sawi. Chuvang zanah pawh hian Kohhran te chu Chutiang chuan min tir ta. Enge helai khan kan thupui kha Thuawi tan thawk chhuah loh theih a ni lo a ti. Thuawi tan chuan kan thawk chhuah loh theih a ni lo tih chu Farisai te kha an hun lai chuan an ti tha khawp mai ti ru. Party te lamin Pathian ram an pe a, Isip sawma pakhat an pe a, engkim an ti dik vek. Mahse Lal Isua chu ti nge Farisai te u inchung a pik e tih tlat le? Han ngaihtuah ve teh u. Heta Pathian rawngbawl kan inti a, biakin chhunga kan tih let let inngaih tak a awm hmel si, pawn lama inngaih loh te kan awm em le? Mahni en ang, in kawng te chu chhut hman rawh u, in rawngbawlna, kan rawngbawlna theuh hi i chhut hmun ang u, kan mission theuh hi i chhut hmun ang u, kan thenawm te kha kan mission a ni dawn lo mi? Saw laiah, kawtthlerah, tlaiah, tunge harsatna tawk an awm em? Kha kha ka mission a ni. Pavalai member a nih vanga pavalai tih tur a ni chuang lo, thalai member a nih vanga kohhran hmeichhe tih tur a ni ve tho. Chuvangin chu chu zanah hian i a rawn a rawn ama rawn bawl lo chu thuawih tan thawh chhuah loh theih a ni lo. Thu kan awi Pathian thu kan awi kan ti si a, mahse mahni thiante kan rem si loh chuan Pathian thu ka awi kan ti si a, kan rawn bawlpui te kan rem si loh chuan Aw ngaihtuah ang mahni theuh in en ang mahni theuh zan ah hian ringtu te min ti harh ang Amosa hmang hian in inkhawmpui in zai in thawm in ri kan ning a ni ti enge an tih chuan a nge ka ni nge chunga rawngbâwl kha Pathian in a duh lo helai huang chhung chauh a a program ringawt a rawngbâwl a duh lo a program piah hma bak i la nei ni tlangval pakhat hnenah a sawi kha. Zanah hian Pavalai KTP Kohhran Hmeichhia Kohhran kan vai hian min ko a ni. Rawngbawltu a tih hian ringtu zawng zawng te rawngbawltu a ni. Chumi tur chuan ka thianpa hi chu ka mission a ni chiang mai, hei chu ka hna a ni, ka thianmi chu ka mission a ni. Chuvangin zanah hian amah Fak leh chawimawitu a kan intih chung hian a rawn bawltu tur kan ni. Mahni theuh in en tai la, tunlaiah hian bukna keimahni theuh in buk tai la hi Pharisai te pawh ti tha viau a intih lai khan inchung a pik e ti tlat mai ni. Kei hi thu kan sawi hian ka inbuatsaih fak thin a, ka inbuatsaih fak hian chuan thla thum a daih thin a, ka rilru hian a awm thin a. Hmanzana Kawvalaiah zirtir 12 zat vel kan inkhawm a, chutah chuan hei buatsaih vak a, thla thum thla li vel kan inrual ang a, chuta ka sawi pakhat chu mihring reng reng hian hidden area kan nei, kan thalai te an hriat, hmuh loh area kan nei, ka ninawmna ka inhre lo, ka ngeiawmna ka inhre lo, maw mahni chauh in a lang. Ninawm lo viau mai ti la, kan lo ninawm viau mai te ni. Ka chak lo na kan inhmu thei miah lo. Hetia khi sana ka en a, sana piah helam hi ka hmu deuh ruau, cross hi en a, cross piah helai vel hi hmu deuh ruai chiang vek si loin a awm. Hidden area awm ang ti thin mi reng reng hian. Chuvangin kan inhmuh lohna lai tak kha kan inhmu thiam ai thin a ni. Ka thiam han zan a, khawpalaiah feedback tih hmangin kan sawi teuh mai a. Mi 12 zirtir zat vel kan kan inkhawm khan i ngawt ngawt ang. Chuan thil pakhat Hebrai tawngin avoda an ti a, avoda tih chu rawngbâwl, rawngbâwlna kawng hrang hrang a ni a. Chutah chuan ministry an ti a, ministry chu hei Kohhran huang chhunga kan rawngbâwlna, an rawngbâwlna langsar tak tak ni lai thupui awm te a tiang zawng zawng kha ministry a ni a. Hei hi kan ngaisang bik thei, mahse ngaihsan awm bik miah lo a ni aw. In service an tia midang tanpui Zawlai chuanin gas a la ve tur si a nu pakhat chuan a rawn awm lo, tlangval pakhat a rawn e ka pi ka lo kulpui ang che, mission a ni kha in service mission pawimawh tak a ni. Chuanin a pawimawh kan kal a mi kan tanpui te ka tiang zawng zawng kha tunlai phei chuan an uar bawk a thingtlang ah phei chuan mi in thingtha in en sak sak a keini pawh kan tih thin kha. Khatiang kha in service mission a ni. Midang tanpui nei lo te zawk pek te Samari mi tha kan tih kha. Tin, worship Pathian hei Pathian kan biak, kan tawngtai te, kan fak te, kan chawimawi te chung chu rawngbawlna worship pawimawh tak a ni. A bawlh leh chuan uak a ni, hna a ni, hnathawh a ni. Pathian thuai chu taima tur a ni, rawngbawlin a chhuak a, mahse hna tlanin that tha thei em a inhmeh lo ni. A thusawi tha thei teh reng nen hna tlanin a enge ni a thu tam mah mah a inhmeh lo. Chuvai rawngbawltu chu uakah pawh maw kan rawngbawlna vek a ni. Khang zawng zawng kha ringtute hian kan rawngbawlna kawng a ni a. Chuan he khawvel hi Lal Isua tana kan hauh tur a ni. Khawiah pawh kan awmna hmun apiangah chanchin tha hrilh lohna hmunah hril tur kan ni a. Kan sumin emaw, kan tha leh kan zum, kan tawngtaina hmangin, kan tawngkam hmangin mahni ngei khalin ringtute kan inpe tur a ni a. Sangziaktuin tlanbo na reng reng a awm lo tih kha Mifiriat bawkah pawh khan i laih awm, Paul kilah pawh i awm a tih kha chuvangin le Jona angin Pathian kohna tlanbo santu ni lovin zanah hian Pathianin a min kohna chu au chhuak rawh a ti. Au chhuak rawh, he ram chanchin tha i hril rawh, Pathian Isua lalzia hi puang chhuak rawh a ti hre lo te hnenah. Zanah hian chumi tur chuan min au na ni. Ringtuten kan tih tur chu chanchin tha hrilh hi a ni a, thuawi takin chu chu thawk ila, kan thawh thawk lai thaw a lawm rawh an tih kha chu chu i chhuahpui ang u. Kan ina kan ina khah theihna turin rawn hruai khawm rawh ti a thu a kan ngaihthlak kha Pathianin a ka ina khah theih nan Ramlianah te Taiah te kal la rawn hruai chhuak rawh nichinah khan kan Chu kan chairman khanin ka sawi tur hrian a ni a, a rawn sawi kha ka rilru a awm tak a nia. Lamlianah te daiah te rawn kal a, ka in a khah theih nan rawn la khawm rawh a ti. Chuvangin zainah hian chu chu ringtu te hna a ni a. Tin, i hla pakhat kan Kristian ho ka chhan dam chu chu tawk turin kut ruakin ka lang maw? Ni khat hmah a rawn bawl lovin ka tawk dawn ka chhan dam tu. Kan Pathian hian khawngaih rawn hruai ve min tih palh ang a, tih hlauh hmang emaw? Chuvai zanah hian rawngbawltute chanchin tha hrilh Lamliana leh Taiah khala amah chanchin tha hre lote hnena puan hi kan tih tur a ni. Kan Pathian thu aw chanchin tha au chhuahpui hi ringtute kawah a indah a, ini hi inpe lo mai la, Lalpan hmanrua ngah lutuk Pharisai ten Lal Isua chawlmawina ri kha a thleng chin an ti a, Isua khan Heng te hi an buai reng chuan lung te tal au chhuak ang tiin a hrilh kha. Isua kha chawimawi a awm theih nan chuan eng hmanrua pawh Lal Isua'n a hmang thei. Khawngaih rawngbâwl hai hi thawk duh lo mai la, thawktu tur Pathian in a ngah lutuk. Chuvangin kan rawngbâwlna te, chawi kan Pathian kan chawimawina te, heng zawng zawng hi kan koah i koah a indah a ni. Chuvangin kan theih ang tawkin kan hma lama kan hma huna Kohhran te, Branch te heng zawng zawng ina hlen tura min dah hi hlen chhuak turin khawngaih rawngbâwl hna a ni tih hi zanah hian i hre thar ang u. A thu kan sawi te lan kan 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 lo chhuak rawh se.